ole po sakha dure re hle mai ka sitlang om na hi re mai don mu kan ti thina amai ro chu ma ai ma hian ron sual le thina enga maro khol na tangi min tlak buk ve reng nen kan chiar hlei thei thin lawani nizan community post lam lo en ka chuan hrianga tuna hian nebulizer hip do rup ngain kom chowa ma sen ngai thlo rei don la tukin ka resia karon chiar li sham don ani ngai thlak po sham do mai thei in hriat thiam na kan dil loke pasal tha thon thu ka chir vela hi ka om nat line en hian nen nang fu thei riau mai thuma nei to lo kan tum zat thin na soi ngai hi om vele thin sia a hloma kan da huna kan kat vek mai don nia than sanga point chal hrimate pa fa chola hu bi khau lova eng ang mi nge an ni ang ti la a sha hek lo misul takero zong an niering lem lo anun namu pon chan him sak do ni sia chuba ka ro chile tanu fa la an felin an ngai sak dun em boxi atan chuan hemi tanu fa hian lutak zatin akhar nem tu ber ni ta tham hlirin en po anin ngai na tran ta viau reng ani pial ralam tluang bungkuana ziek tu jesi pachuau than sang ten khuan lu ve meu chuan leng len ar khuang thli thei to a kum kar thim lai zel chu chu in khua chun lu chho zela than sang te in pen na lai an thlen vele ani le thilom dana zirin nak tuk lama kan lein mule donia ti na thian pa chu han thla a kap chunga po chuan ni kan lalpa he thin ur ta viu ani le kan pem san dai donia chongbo chu aro rel dan hi karil rem zong ani thai lo mai alo ti ve buka ti chuan manin lam ve ve panin na in then ta ani than sangan an in han lu chuan anu le pa te chu tap chaka an lo thua an mel chuang wi hle mai le ngal than sang lo lu thom an hriat vele an nu pa chuan an lo hoi phok ngal hle a kap sanga chuan taya enge thilom zian ingai ni chin mai khan tlang au pa lo kala lalin mu che du ni ome alo ti ngal sok soka than sanga chuan pa chu chang lok lova asami mip te chu chhuat lai a chuan ngatin asilai po chu ban phak leka chuan han tung fel te te a chuta muang chang hian pa hne na chuan kapa kan lalpa hi karinang hlek lo mai a han ti phong mai a apa chuan ayang thua chuan nge moirin an lo le eng thil nge ni ta alo ti chara than sanga chuan an lalpa ren buat dan le chongmoi that tur thang ku nga le ro thang atir thu te kap chunga ne nan ziruk dan te chu zep nei mi lovin han soi par para kap sanga chu poi ti om tak hi na chek lok loka afa pa hne na chuan chu wang chu lo ni mo kan lalpa point mu che du ni lal thukal zong in che a tualin that le ngal engtin ne mo kan han ti do ni o ti na chal chu han dom wanga anu pui po chuan karei taya eng poi nge mon khoi tak le lal poi soi hlom sia chanang poi ni hriat kha kan lalina ti hlum ma cheu hian thian pa nen chuan tlan bo thuai mai teu ti pai nen dom kun tloka kap sanga chuan anu pui hne na chuan le tamai mai thin che hian o chu tiang thu te soi tur ni ngai lo ve ti tak ema chuan kan lalpa po hian ati ve ma dewani khuwa tanga chongboy no chu khadu tok ve mai sela hetiang thil le thleng lo mai turania ti hlum ti ratum le zel hi chuan ron thlak lam deuh chuan i e a han ti chara than sanga chuan pa hne na chuan kapa khuwa hi kan chu san mai don em niang kan lalpa hian min mo to khera point karing lo ve tuitla lo chung chungom ve reng ai chuan pe mai nia ka du ni tin ril ru chu han sei chuaka apa chuan taya khoilama nge mo kan han pem chuan ang le engpo chu ni se kan lalpa chuan mu phot laka du ani mi pa in thil kan ti to ani chuan a top kan thlengam tur ani tlan chiat ni ne tum tur ani ngai lo tin fa pa chu dikna chuan huisen takading ngam turin han fuya than sang anu ve thungero chuan chutin ti mai te su khai kan lalpa hian engril ru nge putti po kan hrehlei nem ifa pa hi alo ti hlum mai tur sin tina pasal chu chang ve thunga kap sanga chuan chuti mai na ti hlum ngam bik nang le
karin dan phei chuan kan lalpa hian he thil thleng hitlang than tir lo du zok nge in karinga chuti lo zong kan lalpa tan po mual phona thlen sak ve thei tlatani a han ti char chara than thanga po chuan ani le ka pa kan lalpa chu kan muange thiam lo neng ma ka nei lova tlan chiat ai chuan torpo ka thlang zo ke aron ti chuk ve ta nge a kap sang po chuan taya chu tiang thu chumi huai sen tong kam chuak ni om reng ani zam reng suang che kan lalpa hai sai lo lal dik takani boka ichawa hian kuta thlak ngamin karing love alo ti hmuta than sang chuan zan ri bar sok soka a kham vele lal in lampan tur chuan in siam ngala chuti lai tak chuan an khotlang aw suak mura churan lut hlola than sang mela han mu vele chuan than sang ilom hlo chuti sia kan lalpan mu che dua voi ni ngot min ron tir to nge sin tiro min an zui ngal mai te che an ti ngal phonga than sang po chuan ani tak chule hei ron chho ka tum me ka sin alo ti let ve thuaya tlanga pa nen chuan anin zui chuak dun ta a heti lai hian deng re te point khuan lo chu san ve me ka tlangwal ho bula chuan thu chiang fakina sei du lova tlangwal ho leinan walu pa chuang manzok ngam heklo vom ka mola ro thang ruang hlom turin an kaldon ani ti chi an hria a ro thang chuang tia che sul nge ti lan hrek lo an walu pa chuan tlangwal ho chu zo na zot lo tur le ro thang chung ta kianga po engma sei chuak hri lo turin a khap hloma tlangwal ho poin nan rin thu bak sei tur nei heklo le thilom zia hriat chian chak tak chungin vom ka mual lampan chuan anin zui dul dula thangku ngan ma hruain deng ri chuan hnu adol ve thunga zan thim hnuai mani se kong zon chop ngai ni lo wangin an kal chak viau mai zan lai ar khun ma hritin vom ka mual chuan thleng mana thangku nga chuan ro thang ruang omna lai chuman mo takina pan pui sok soka an ba thlen nak chuan le ro thang ruang chu mu shom khopina lo he khiam huama apum te po lo in hai hong huwa aril te la chule chuan alo in zam nok nuaya thisuk nei tan phei chuan mu chi po vani neksu valupa deng ria meu po atrim sok thei hialani ruang chu mo shom ema wangin deng ria chuan puan hian han khu vata azon na tur hlang an siam sok soka man mo takin chulai hmuna tang chuan anin zon hole ta ani kong tluan mai chuan thom mak pui na zui renga patling na tua treri von thom te nui khek ur tele thla ai thom te chu hriat tur om deuh renga mi cher eng hnuaya chuan an hoi zak reng mai a chang le malama ruang zon tu te mi cher ken chu thli na ron chem mit le thut thina chuti na kalai chuan an mi ruang zon a ber chu rum dur ni hian an han hrele ta ngala an valupa chu amlo ngat sela chuan za po seilovin an tlan chenal nal to nge yang ma se valupa in ho miu sia hlauru tak chungan an inti pachang shama an kiang vel thing na rile sung thin te thim chin le chin lova mi hring mel ni om tak lo in lar le zuk thin te po chu haider har san tingang mai deng ria chuan naw te ho chu hlau ho lo turina fui mol renga hetiang mai maya mi pato sai tur ni ngai lo ve kan hmuah pon ranin lar ngam mi lo himo hlau du ho suang cheu mi ti thai bak engma ti thian nei chuang lo ve atia nudol to tangin thom ri te chu hre ve lo ni om tak hian akal muk renga tlangwal ho tan chuan thlamun thla khuai ta veang chutiang chuan chol khomuang lovin an kal sok renga leilung lan rual velin an khodai an thleng le man hialani tin an thom hriat po kha re zui ta mak boka tlangwal ho tan chuan zan ngai om lo tak zong ani ve khopang le than sang aten lal in an han lu chuan lal ngur vunga cho khon bol upamin nen chau chuan an lo thudun kur maya than sang mela mu vele lal ngur vunga chuan than sang heti lama hian ron thu ve ngal mai ta che alo ti ngal thuaya than sang po chulal thut na ep chia chuan thu ve ngal maya lal ngur vunga bok chuan than sang ka pasal tha le kain nga na berini ti in riang chumo a han ti chuan than sang po chuan lalpa ka hri
ke lo po pasal thatam takin ei ti po ka hai lo ve alo ti thuaya lalngur vunga chu han bungut nguta than sang mel en kar chung hian pasal tha te chulal tanarin om turin ni sin engwangin nge kro rel kal zongai che tak mai le a han ti khawa than sang a chuan lalpa ka hriat thei china i thukal zongin kala che ho lo mai thangku nga te khanang mani tirte ni ngot lo chuan alo ti vata than sang a hian thangku nga te khan lalpa tiran ni ti chu ring thowa ma se soi chuak dat tu lo mai zo kani lalngur vunga chuan na bula thu thangku nga pa chu han mel rula chuta than sang hne na chuan i thu soi om zia chu ka thiam ho lo mai thangku nga te chu khoya ma ka tir bok hek lo ani lovem ni ku nga pa ti pa in thangre chu han mel zoka thangre chuan rangzet hian than sang kan lalpa soi chu dike ka fa pa te khan ma ni thua che chua kan ni kha thil hriat chul palwang liao ani alo ti vata than sang rel ru po chu boi tanak mai le an lalpa hian shelo tak nge thangku nga te khan do tan lo soi zok niang le an ma ni thuin chong moi kha tha an lo tumem niang tin han ngai tu no nova thangre bok chon trong chuak le in than sang hne na chuan thil hriat chul palwang liao bin ro thang te nen khan inin ral pala hemi thua chuan kan lalpa poin hre thiam em chea ke poin kadem lek lo che nia boi thlak ta ber ro chu ro thang chung da hne na hian ing tin nge thilom zia kan hrilta kang le an ni chung lai soi le soi hnu min sa ve tak mai le khotlanga po mi za kai phachin nan lo ni ve ngat bok sia ikut tuar thiani tian hriat ngat phei chuan an thin rimin phubala kan tum ve ngei narin oma chu tiang thil chu kan lalpa hian thleng lo sham se du bok sia rem han ruat dan tur te shamil lo mo a han ti bo boa than sang chuan mi pain rui lo hai lo vin thil kan ti to a tor chur ni phot chuan kan tur mai ni ang chu ro thanga chung te hne na po thilom zia dik tak chu ke ma ngein ka hrilange atia ma sel ngur vunga chuan than sang hne na chuan than sang pasal thadik tak zong lo ni e idik na chuan tlan chiat ain thi poi thlang zok ti ka hria amai ro chu kadin mun le ni na hi min ngai tu pui vela he thila hian min hliu na chen ka nei ve thei don tlatani chu wang chuan heti hian ti mai teng u ama ro thanga bera boral to tho buka sapui kuta boral angin chung ta kianga chuan kan soi mai don nia nang le thian pa ba ka thangku nga chau lo chu thodik tak hre tuan om don chuang lova kan zawa ya kan thatlan na turani ti hrin kan ngoi tlang mai don nia ti na ngai dan chutlang takin han soi chuaka thangre po chuan than sang kan lalparem ruat na chu thakopalom le ro thanga that tuini ti midang in an hredon ho lo ti na nia kan lalpa hian du sak ngot zok chelom le alo ti ve ngal thuaya than sang po chuan ni nang ni berin thain thi te chuan a thani mai ati ve ta nge a chuta langur vunga chuan kanin rem thei lo chu thae i thian pa po thilom sia chiang takin lo hril ve ngal don nia ti paina ding chuak truya au pamin hne na chuan kunga pa ro thang tein lama chuan thil om zia hril turin kan zukal don em niang engma hril lova hei chen om tir ringot zonga dik love tlangwal ho pon lo kir le trap to ang an ti zui le ngal zata thangre po chuan ni thil om zia te po lo zuk hril lo kila a tur te pon tur nep do ma na ti char paina ding chuak ve ta ngala than sang a point ani le ke po ka su kho thlave photange ka thian pa po thilom zia hril thuela thain karing ti pain lalina tang chuan a chuak zui ve ngal boka than sang a chu nu lok chuan lalngur vunga te po ro thanga tein lamakal tumin anin zui chuak ve ta ngala than sang ril ru chuan nuam chi lo hlea ro thanga thi dan ka zep kher trulin hra ve ho lo maya ma se an lalpa khan ming hliau hlau tlat boksi chuti ani chuan an lalpa po hi he thila hianin nam hnoi ve nge ti na nia atu manga thila kal le tak si lo wang le ro thang na thi pha hial boxia wangin a thil ru man chumi puinen hre chuakanga an bem lutuk palang ti chu hlau ni bera anga ni than sangan an in han lut chu
anu le pa te chu tap chaka an lo thudun kar maya kap sanga chuan taya enge chanchin ni ta le kan lalpa chui chunga lu thin urvio lo mo ti in chanchin lo zot nga sok soka than sanga chuan anu le pa te kiang thut mun han rem ve pa hian kapa karin lo ang deuh main kan lalpa chuan he thila hian engma hriat anei ve lo ni na lo in soitlat maya thangku nga te khan ma ni thua che chuak ni na soya ro thanga thi da na phei chuan thudik tak zep turin min ti hiala sin ti nan lalpa ne nan in biak dan zong zong chu han soi chuak le par para kap sanga chuan a khon bol upamin rem ruat na polo ni zok ma na engpo ni se chuti ai ni hriat thiam thei chuan a thani mai e a chang he chuan thudik po hi hlia khuangai chang om chok thin nga e ma se he ro shreng la dik nai chu tlom ngai lo ti le thudik na na chu khuwa rein laron puang zar le thin ti hi engtika emo chuan ro thanga chung te hian nan fa pathi dan dik tak hian laron hre chuak le don tho thowa I chunga ai ma in kan lalpa chunga hian an thin ur zok ngein ka ring tlatani a han ti bo boa than sanga chuan kapa chunga te in lama ka vakal lukange thilom zia te po ka hril ve ngal lo zongin in tu le nang ni chu lo mu mai ro thang ruang po khuan ron thlen pui trep to in ka ring ke chu katlai bar ve ngal lo mai te ang atia kap chunga te in lama kal tur chuan a chuak zui le ta thuaya than sanga chu pu sang lian te in zone thleng chho man tia chuan kap chunga ne nan in tok lol maya kap chunga po chu than sanga te in lama kal tu malo ni ve boka chutia anan in tok dun lol mai chu zawak lo hian anan nui dun thoa than sanga chuan thiana ron mu che ka tumasin le a han ti chuak phonga kap chunga po chuan ke po ron len ka tum dewasin alo ti ve boka an han ngoi dun deuh wanga chuta kap chunga zok chuan engthila nge min ron hui tum reng renga buru kom deuh ni tina thian pa chu han zot deuh supa than sanga chuan thiana kan lo thonang em ka chuan I lo ve tin an lalpa ne nan in biak dan chu han hril ve zunga kholai han in biak sur thula si lo pusang lian te in bula lung do chuan an thu phei taringota kap chunga chuan chu kan lalpa chuan mol pho hlau hle mai mo zoi deuh su phian han tia than sanga po chuan a hlau ni berang chu ro thanga chung te khotlanga mi za kai an ni pi lama vuale wangan nga ve sia mi pui fui porin boruak duam lo tak pon siam ve thei tlatani thangku nga lain thudik soi chuak ngam to don bi khek chu keini po engma shelo ang mai kan omangai don ta ni hi antia kap chunga ro chuan lompa ke zong ka ngai zuk thave thei hau lova mole kan lalpa herin ngam har ka ti to tlatani thangku nga le apa phei chu ka ring ther te lo mai kan no na tur hian thangan lo kam ro ve reng lovang ti po ka hlau hlel lo ve a han ti chara than sanga po chuan ingai dan chu ka ngai dan ve thawani alom thudik tak hi zong thu plen the ni lo ve engtikai mo chuan ro thanga chung te hian thil om zedik tak hian la thre chuak ve tho thobin karing alo ti ve thuaya zan boruak re rui kar thle fim thoeu heu chuan than sanga te thut na bul loka zuang kung na buk tak mai choran chem rile seng thina kholai dung chore thria pa mishing mel mu tur khat phar mai ma sena kindewa chuan mol veng lama tangin thoma ron chuak deuh hluta mei chelu sun trap thom ni nge na lang le ngal than sang te thian dun chuan in mel zoka ro thanga chung te chuan an fa pathi thu chuan hretange nge ni inalang than sang chuan tiro keini po zolbu kai kan tum lo ta sa khwarin lama chuan han chho thuai te ang atia ti chuan mol veng lam pan chuan an in sui chho ta naka leilung lan rol velin deng ri te po chuan khuan ron luta ro thanga ruang chuan ina chuan reilo te an chol pui zoka ro thang no le pa te chuan an fa paruang chu mu tum sa te ma se valu pa te chuan muan phal sak tlat si lo ril runa tak chungin an fa pa chuan thla liam ta ani ro thanga u nau te ralzi ka ro chuale man lian te chuan u nau pa thi dana an ril ru dam zan lova thil dik lo engemaw tak omin an hria ani
an unaw pa chu sapui kutura thi ani an ring thei thlot lo ani thangku nga khan ro thanga chu sapui na se hlum ni na soya hei hi ro thanga unaw te hian rin har sa an ti ani an unaw pa chon ra chiang ve tokin chu ti mai sapui ku ta boral tur chuan rin har sa an ti tlat sia ngum taka thilom dan an han chui don neu neu nu phei chuan thangku nga khan thu zep engemaw taka nei ni nan hria a hun rem chang ma sabera zo chian an ril ruk nge ani chapchar ku taron her chuak le a kumdang ang bokin hlim tak chuan an hmang le ta hloma than hranga tan chuan chongmawi tel lova kut man chu kho har thlakin na lunga leng ru tak zet ani kim lo le ruak huai nen hre nge a nula le tlangwal hlim takan han chai te chu kil khata tangin ngoi reng hian alo thlir ve renga midang zinuak nuak kara chuan lungleng le khohar ru tak chungin ku chu mang liam ani ber mai e chapchar ku talo triaka lo hal tumin anin pu cha zui le ngal mai a lal le upa te chuan ni hluya ngei lo hal man tumin reman ruat diama hetani hlui ti om sia hi lo wa zo no ru asur ma ti nani lo hal hun don nai lama chuan lo hal hunaram kan chiat lo nan lo hal ram kan tur ven nan lo mor tong nei te lo bula tangin raman thian fai hluo maya chu chu meilam sa anti thin chu tianga meilam an sa chuan an lo nei naram chu hual pup thin chung chu rama zirin ni thum na tla na ngai thina a hau tak viu thin an ti dan ber chu thing lian deuh an sat luma sa a chuan thing ki chuan thian faia chu ba ka thing hnuai kang mai thei hnim po an sam fai vek thin lo hal hun a thleng ta a lo hal dan reng chu among ber tangin an hal phut ani lova lo chak ber lo lama tangin an hal ma sa a chu meilu khai an ti thin ti chuan lo lu lama omten meilu an khaya a khuk ngai to hnuwa among lama omten an hal ve chau thin khosan kum takania wangin chap chu ro thalom boka a kang thle hloma chapui kang chuan man kai tam tiala atira puak pher kha silai tam takka rik ang mai hian ri kinari zoi maya a huk hian a huk dum to mai thin ani chapui ru nan lo ro rei to han kang meu chu thlipui na taklo thlen do na chhum dum cha pui puan buan le tual ang mai hian mei khudum pui hian buan le tual maya meial sen zuai ne nanin pol rum hum maya amu nam rualin rap thak lek zok thin mei khu chu van lama ain bin le chho tupa khudum ngun tilovin atopa chuan lapar chhun khom ang main par chuang war vo mai ani than sang te lo po chu mei chung phurani boka asa harena kanga changtual lei an tiang hi lo nia awa lai tang to khan bu na lange anti sak fo thin khan renga kumdang aya wal zau kum malo ni kher bok nen thlama peizoin no koi zui ngala nikir thadeno chom kho cheng khalin bu chi amut kim ve man rama doron ni zet chu phum ve ome nu sham tho hun lai nia than sang chu lo lama ariek deuh chot renga alo la hi lo bing an tiang deuin midang lo nei na tanga fal deuh nal hiania ma ni chawa han ria cho kho har thlak du phian ta veang kap chunga te nen la anin hlat hle sia mu poanin mukhat phar to mai abe sei aina bu po tha ve hle maya an koi ve tran hiu wa a mu nom tran hle ruwa tuat la tam to a upa te poin tui nukain thlung ta an ti thin tui nukin thlung om zia chu lui pui tui ruwa sur tam wanga lian thuta kam le ang mai hian to lova ruwa sur tam to a kam le mai lovin tui luang khau lai re mai lovin om chun som le ta ti na ani heti huna hi chuan bu po tha to in nim te po dip nem tran ve thei to nge a lo thlo po nuam tran to hle ani tuna chuan lom ne hun ta buka than sang chu kap chunga le deng ru ma tenen anin loma an hlim thei hle thin ani than sang tan po lung len le kho har soi man nani talo buka a thian te kianga chuan hlim takin anui ve bok thina chongmoya ngai na po zoi na re chho ve shet atlang fa lai nge thang chu tumin ril ru siam ta sau sawa vokniak zon thla asavom lu rual to a
atam zok chuan nu sha man thlo zo to chumi chu kum dang zong ain bu po thadon ni ina langa bu mit me lang tran ro ro to a an bu la chu bu fa bel an ti ang bu kung ro lang mek mok hlo han thlo zong po khoi chet vel dim om fa shan lo hiani ya than sanga pa kap sanga chuan an lo chu thlir vung vung pa in khuwa wangin a beng lo chungong se kumin kan lo zong bu le bala kan mir kum tak niin ka hria a han ti bo boa anu pui po chuan ni etiro ka hria thei tirata hetiang em a lei duang tha kan nei po kala hrengai lo ve hop khop te zong kan thar ve ngei don hi ti paina tui bur chu han ham khuluai luaya heti lai hian lalku nga poina fa pari khu ma chu nu pui nei tir lo ril ruk ve meka tlai khat chu san rian ei line lalku nga chuan fa pa hna chuan khuma tuna chuan hei tlangwal nu pui nei ruali lo ni ve tareng maya inu nen po hian kan sei dun fowa mo mel mu po kan chak ro ve to khopasin a han ti chara ro lali po chuan ni taya ipa soi chu dikani upat lampan zan khat mit chin po tok mai theidin muna ding kan ni to a tu mel mulo te hian mol min liam ti rew da ange ikhing pui tur ngai ven ve chu hum to ani tina pasal thu soi chu lo tui ni ve thuaya rikhu ma po chuan nu le pa te thu soi chu dikati kher mai apa hne na chuan nu pui ka nei don ani ro si chuan tlang shana kaya lal ngal ka du siang antia apa chuan chu zong ka ngai tu fel vek to nu pui chu han nei phot mai la thil dang chu ka kuta da vek mai ro alo ti thuaya lal nu chuan ani le taya tunge kan han bia ka nga ro thang pui so em ni yang a han ti chuan lal ko nga chuan chhor pui lal fan kol sen tak so em ni ti a mei chena sa tak ni nan soi fo mai alo ti hluka rikhu ma chuan ro thang pui sa mei che kol sen le ru lian tak mai ani ya ani yang mei chia sa nu pui ta na ka du zong takani ye apa hne na chuan han ti ya apa chuan chutia nei tu berini du tlat te chuan le kan va bechin po ni yang chu ati ve ta nge a chumi zan khon bol upa ten lal inan ron chuan kai kim hnu chuan lal ku nga chuan hei le ka khon bol upa te in hriat le muangin ka fa pari khu ma po tlangwal pui tling tak takalo ni ve ta reng mai nu pui nei sak zai rel ve la kan ti dewa tin rikhu ma hian nu pui nei fel ve le tlang shan kai ril ruk ve do bok nen zenge ngai dan ni ve reng le zep le nei mi lovin han soi tlang teu ti bo pa in vai bel chu pak khuloi luaya molkil upamin hual ku nga chuan chutia lal chung kuai nin lo rel fel to nu thudang om le theidon em ni yang lalfa pan pui nei lom nan chuan ka se rual zinga pakhat na chu ka the chuak ve ange a han ti bowa hual ku nga te kom char pa zadua chuan lalpa chutia nang ni lamin roin rel fel to liama nu ro san rel ngain ka shelo ve alo ti ve boka sok chungi pa an ti mai kham thanga chuan a vai bel han pak tul pa in khuwa pa khoilam lalfa nu nge kan han bitum do na alo ti ve chuara lalku nga chuan so chhor pui kholal fanu ro thang pui somole a han ti ta ka chuan molkil upa te chuan lo e dual hloma ro thang pui chan chin hian lo ral khat hriat ve voi to a mei chakol sen le na sa ve takani ti pon hai bik lo chuti rualin chhor pui kholal fanu ani na chukong engamo chena an tangkai pui ngei narin oma an kho ni in kar bo rok po that pha dewan be se ani lalku nga bok chuan du thu kan han sam chin chuania zenge kan an don ti la hriat ni su ei lungbang sut ang hlau kan ni palang ti ero hlaum takani tun naya sailo lal ho hian an chi an ti fir chho viu maya sailo ngat lo chu an ti do ni na lang le ngal thil hu phur om tak zong ani ye a han ti chura hual ku nga ve thunga ro chuan kan lal fa patan te chuan hu phur om thei don em ni yang sailo ni le thlakar leng po ni ro sek atul le kan hol thamai tur la ni alo ti ve thunga lalku nga chuan engpo ni se naktu ka ro thangpui betur chuan suak chingi pa le ko pamin te vakal se kan lo ti dewa ro khol na san pai nei em lowang chumo
ahan ti chuan hual ku nga chuan lal thu te chu kei ni hnial rua lem ni don har satna dangin min tlak buak te ni ngot lo chuan kan vakal don nia alo ti thuaya suak chingi pa po chuan ro nuna pa thei chuan kei po ka thei ve mai alo ti ve boka lal ku nga chuan alom ome ani le khoi nge tlangau pa ipi zu thum ber khawa choi chuak te ro rel kan so to boka zai han vortan don te ang a han tia tlangau pa chuan zu chu han buat sai zung zunga omzenei takina sem kual ngal char chara suak chingi pa chuan zunau chu han tlak pop pa in khoi nge hlakan hril te ang sat veli pa khan khuang lo beng bok se thange anti zui le ngal zata tlangau pa chuan khuang chu sat veli pa lo pe ngal vata ani chuan thiam tak mai na han beng tran ta a suak chingi pa chuan ti hian hla han hril zui ngala laldang runin laya zam ruaye nit in trian dara ri chiar ngiane a han tia an sa zui ngala an hlim kher mai zadua meu po ain sum zo ta bik lova apuan ven han siam that mol mol pa in khoi nge mo hla kan hril ve te ang ti pai na ron ding chuak ve ngala ti hian hla chu han hril zui ve ngala sakol le umlai chu leng lo se ka zai le thadang leng ri se ka han thlir chak tiang kan sul nu chum chi leng ro me kai chie ti in chuata chuan alam phar ta ha wang lai pel to nun hlui ngai lana em mai le khotlang lung le ni na phur vel kara chuan an lunga valeng si chu zana meu chuan lalku nga meu po lunga lengin an wang lai hun te kha re chuak thar le vong mai ani atu khua lo fara ro thangpui betur chuan hual ku nga le suak chingi pa ba ka an lalfa pa ngur khu ma le thian te mi pasari don lai chu chorpui kholam pan chuan jing ni chu sara anin sui chuak ta a lalku nga chuan no pamin hne na chuan tluang takin vakal ula in lotlin theina turani don phot chuan ronin pha nuai hre hau suang cheu man le muala phei chuan an ti angin ron tom don nia ti in a thla a hual ku nga poin lalpa vati lotlin nge kan tumange alo ti ve boka zoi oin an kal nek neka man mo trulan ti heklo heti hun lai te hi chuan khokar kong mu mal takan la nei lova ram hnuaya kong an sat chop mai thina ni tin ram sa hlaum pui puan la tam ma wangin tum lo de van doi pal pom the ni ya hei wang hian an kong kal te reng hian phim khurin an in ra reng ru deuh tham thin kong laka zan khatan riaka atuk chon tlang her vela chuan chorpui khuwa chuan luta kot chua lungdoa chuan hli phim dongin an han thu chol wanga rikhu ma chuan chorpui khotlang wal te mi zio mang te chu han soi chara kan hriat theu angin chorpui tlang wal thei dim duai lo takan ni hloma huaisen le tlom ngai konga te po chuanom tak hlir an ni mi khual te chunga la thatan chuin an hoi hom hle a mi khual zok kan ni ti sharengin omdan chin tok kan thiam don nia a han ti chara chuta thinglian khowalu pa do hle chuan ti hian ron ti ve thunga kan lalfa pathu soi kha kan ril ruin kan wong reng don nia chuti rualin ka han ti teang thinglian khotlang wal te po hi duai lo tak hlir kan nia engkonga ma za puyom kan ni heklo zanina po chorpui tlang wal ten zolbu ka min buan an tum ngei dona kan zam tur ni lovang chorpui tlang wal te chunga kan theina kan lan chhuat tir na hun thata kan ni ti hriela amai ro chu moi lo zong le a chapo zong te thian te tan za thlak tur zong ten tuma kan khosa tur ani lovang alo ti ve chara ti chuan kho chung lampan chuan anin zui le ta nak hloma khamichin khatuna tan chuan ani le ta nara pingin oloi boka chirpo har ngat hle mai bun masalama khana ziek tu khan ti sul pal deulo nei ani mai the ani re takami ton hai chuale ni ya abungin dot dan lo vu fu tok lo do te poni mai thei zoke ti sul pala aziek tu ayo in ngai dam karon di le